ole chung khat leina te le thian tha te min norna le min fuina wangin thon thu kan han chiar ve don ani a lam dik lo le ti sual kan nei ni chuan ngai thatu ten comment na lama min fin chu athin turin ka ngen cheu ni THANTLANG LASI le PASALTHA AIHNIARA then khatna thinglam kho che vela chuan chhum a jing chia ya kho chunga po chuan chhum leivak zamin in kot an te po ruang ambak in muthia theilovin a phe ruaya thinglam kho mora in lian lo tak fel fai thlap si chunga mi pani te chu an thut ngoi vung vunga au pazok a hmel en ngot po a pato khir tak tur ral sam engzat tak kuai to angmo ti tur mel pu a hoi herle a chazia dam dup loi si chuan abula rol thar chuak lot ai niar chu thlek wang wangin taite kele kapa su nu ro tham lo awang hian mi ten ilaka beiseina sang tak an nei reng don ani engkima film khurla in thada ngai song che tongkam tha hi thangwal moi takang ani a soisel na hi man ru thatak anga man thiam tum tlatla midang te mu le hriata a thei fal bik ni tum ngai lola a hun taka ero midang te aya thei bik ini zia lantir thinang che ti in anau ai niar no pangtet atanga khomi te en bik le midang lam bik zolbuk kai tir chu a fui mol mola ai niar chu angoi ngara a u ai thura khual kai PASALTHA sali aralaka khodai ngul thu soi chu zom ngei tumin angai tu rewa u nau mani se an chang akhat awang le an pani chowa khosa an ni awang hian PASALTHA ai thura hi pa chan changin anau ai niar po hi taite ti in a ko mai thina ai niar po hian a u ni ma se pa te za tak hian a za in a thu angai chang thin bok ani u nau in ngei na tak le in du sak tak an ni a ai thur hian a thiam thil le a thei ang te anau ai niar chu a zir tir thina rol thar mai mani se huai sena le tharuma te tlangwal tam tak luklo ani to reng ani thuak fima apa ai ji ka siar ani a huai sena apa ai hling a siar a u ai thur anga chak ani le zel nen lal le khon bol te pon thla tu atang an mi hriat chian ani boka ai niar chu khual kai PASALTHA ni ngei tura an ngai veka thla tu te atang an mi hriat chian ni ma se a u ai thura chu mi te hriat lo ama ai thura ai tharum anga in atuan ranga apa ai linga khuma huai sinin apa ai zik ai athluak a fi mani ti chu a hrethunga ai thura chuan tukin jing kan ni le khuwa dan chuan atinuam lo riau mai heti anga ni le khuwa a hi chuan sa le ral an nai du ngai e an ti asin tite tuk chuan ei vat ila a thaw me atidam duma ai niar chuan sa le ral an nai ani chuan khoton tira kai ni tan chuan in ral rin reng angai ani chu alo ti meya tuk chuan an ei kam chuan khom danin azir lo veine ai thur chuan lo lama kal lo turin ai niar chu a hrila ama po chu lal ina chuang kai turin a chuak ve ngal boka ai niar chuan ina tum sen reng chu alo tum bik la ho lo mai a u ai thura chu anu chuan a sai ro kher le chem puila in a chuak ve ngal nala chum jing ro phing phi siau nuaya sawa tla chuak ngam lo hup tumin thingsemual lam apan ding ngal nal nala thingsemual hi ram chang thatak a thingpo patling pani pom tia tia hi ani a mual dan hi thlangra ang deuh ni in khoi hmuna tang po in lu chu arem em bek ani a amual nuam hle ma se sale ralaka khuwa ven a ol ai lo em awanga khuwa a sa talo kha ani a ma se thinglam hi kham choi kol vel ani awangin thingsemual paltlang lo chuan thinglam hi atlo thei lo ani
thing semi matam em a tin thing dang ra tlan tur atama wang hian ramsa le sawatin an tlan na sa a naupang sawa ve na hmun ber po an renga AIHNIARA thing semuala tlen chuan a re duka thing ding lian pui pui hnuai chu a hniam deuh rui a sawa hram tak nial po an om lo reitok fang awa kual nu chuan mual le lam a po trep to a chuti lai chuan hmeichhe tre tur ri hi a hreta phut mai chiang le zola riat tumin a beng chu a tun thra a thawm dim te in ri lo chuat na lam chu a pan ngal zat zat boka engma thawm hriat zui tur om lovin a re ta tlok tlok mai thing samual to pa fe kong chu a po thla a ma se thil dang lam hmu tur le hriat tur a om tlat lo AIHNIARA chuan hmeichhe tre tur ri kha a hre chiang ngei si a chutia a re tak vang mai chu mak a ti ve khero mai ngai thataka omna mi a angai thei tlat lo thing phe na ding in thil om zia chu a ngai tu neu newa chuti lai tak chuan thing semual chung ril lama patling zalu tuka nui hok hok ri a hrele ta thut mai le nui ri a re chia meiche lung chia in nit fei fei ri a lo chuak le ta AIHNIARA chuan a sai ro kher chu ak tha in a chem pui chu in ring ran hian a hung ru le tarana meiche lung che trapri a re nu lok chuan mi pahnih in beru ser ser phun ser ser ri hi a hrele tamaya abul hnai bera thingkung patling pahnih pom tia vel zet chu belin in ring ran hian a chem chu a hum ngara silai lo keng talo chu poi ati khero mai sapuin a lo vel reng ani a thei top chu in a bei let ton nge kholam panin atlan ho wat anga sapuia nei thu hi khuwa a thlen zok don tlan ho mai po chu tloma ala tum hrang veinen aril ru chu a buai ru khero mai ma se pasal thazia mani aya midang tingai poimo thin jia chu lo langin khuwa tlan ho wata tuma lo lama chuak lo tura khuwa thuthlen wat chu thaberin a reta a chutia han tlan ho mai po chu asapui vera hmu zeng ani silo mi te hian doi zek wanga beng cheri kurpuya an ngai alaw le ta dewa eng po ni se ka chian ma sap hot turani tia ril ru siam felin abel chan thingkunga chuan alon ngal sok soka lamli vel zet alon nu chuan a han hoi kuala sapui om reng a mu ta tlat lo avel chu are hian are tlok tloka chutia sapui mu in be sei taka a hoi kual lai chuan alon na thingbul lama chuan ke pen ri a reta a han bi thlak nak chuan kei pui lian zet hian alo thlir reng chuni in tuna chuan a ko to pathleng ta AIHNIARA omna chu hlamli zeta sang ma ni se ram hnuai pasal tha kei pui sum sri vel zet tan chuan a zuan phak don na samai sia AIHNIARA chuan adin mun chia zia hreranin kei pui aron zuan po a aron hai thlak mai lo nan thingzar phen thei zong zel chuan a in ham tanga kei pui chuan ron zuan atum mel talo ma se thing bula tang chuan ron lon sil atung tatlat mai rol thar mai ma ni se AIHNIARA chu azam hlek lo mai malpui tia zet thingzara chuan engma won lo le in ring ran hian kei pui ron lon thlen hun chu alo ngak taran mai le chuti lai chuan an pia dewa tang AIHNIARA lo zam hlek su o khuwa mi te kan han pun dange tia ron au thom hi a reta a au thom omna lam chu a hoi zuka thirdeng pa zakhu male a fapa chal thianga AIHNIARA rol pui om vel hi an lo ni reng mai zakhu ma chuan a fapa chal thianga chu khuwa tlan ho wata mi vapun turin atir ngala ma se chal thianga chuan thian te sapui ma a ding reng ka kalsan thei lawang nangma han kal zok ro ti in apa chu alo nial ve tlat mai zakhu ma chuan a fapa chu a hre chiang boka i helowin kholam pan chuan atlanta lok roka kei pui pon AIHNIARA din na thingzar chu aron lon thleng ta AIHNIARA chu akun deuh khana achem hriam ver vor chu mangmei thei turin a in rin to khero mai
Kei pui po chuan han bo ngal mai mi ni in a hrele talo deuh nge a ang sen huama AIHNIARA chu a ngur chur chung mai chal thianga po om mai mai bik lovin mautlon hlam ni vel zet lian thanel nol hi a han sat ngal sok soka a hmor lam vik zum ngalin kei pui chu hol thlat top atum ve boka kei pui pon AIHNIARA chu a nei zela AIHNIARA ero che ei lovin kei pui mi ta tak chuan a en kala chuti lai chuan sal thianga chuan a mautlon sa chuan kei pui chu a ron hol ta sok sok mai kei pui tan hliam na tham thlen lo ma se a chet ero ati har sat pha ve tlat kei pui chet bui lai chuan AIHNIARA chuan a thei to pana in kei pui chala tak chuan a han sa ta ngeng nga kei pui chal chang han sa nan em chuan a chem chu a lo no deuh ania nge a chem khanga tak chuan a bung ngal moka kei pui chu a huk thata thinga tang chuan a zuang thlata zoka yamna nei ang pon a om tlat lo noi lama om chal thianga chu a vitum ngal ngei don ti hria in AIHNIARA po chu kei pui chunga nak chuan a zuang thlave ngal vata kei pui po a del laptop nge nge ani kei pui lo thole in ron bei atum meu chuan AIHNIARA chu in ring rangin a lo ding kul le khan to a kei pui chu a op niama a mai leya ve hem vul vulin AIHNIARA om zona chuan a ron im khole ta zok mai AIHNIARA chu rang lu tuka kun hniam detin kei pui khabe a tak chuan a thei to panain a lo nem le soka kei pui chu leichara chuan atla jang thal thum toka ron din chuale atum lai tak chuan a hnung lama tang chuan a ngonga tak aku a rek ta tlata kei pui sum sari vel zet ta lian po chu adu angin a tal thei bik tlat lo AIHNIARA chuan a thei top tak meu chuin kei pui ngonga ku chung chuan kei pui ke hmalam kang lop khopin a han din pui thut ta chu hun rem chang chu chuin chal thianga chuan kei pui dul nema tak chuan a chem hriam vervorin a lo sat kat ve hloi boka ta pui tho theu ani boka kei pui dul kat atang chuan a ri la lo po chuang ngal ta tuam mai ma seram noi pasal tha meu chuan tlom atum lo kher mai AIHNIARA ku ana atang chuan tal chu tumin a han in leng tak tak mai zon AIHNIARA po chuan a ku a bet reng thei don lo ti hria in an thlang lama oi thla chuan a thei to pana in a the ta lopa kei pui chu alum thlahon hona lam nga zet alum nu oi kina chuan a ding le ta cheu mai le chuti lai chuan pasal tha ai thura hoin ai hrang le kap zama ti chu an ron tlan lim puat puata an ron tlan pa chuan pasal tha ai thura chuan naw teu lo zang hlek su thinglam pasal tha kan lo kale ti in a ron aw ruai ruaya kei pui chuan AIHNIARA chu en kalin a ha hum khum huma ram ngolam panin a in sa seng ta deya kei pui kal liam nu chuan thinglam pasal tha pathum te po an ron thleng chop chil ve ngala an hnunga chuan aminol pui po an ron thawm ve nok boka AIHNIARA ma a tak chuan ai thura chu dingin adara a han vuana midang hriat lo tok vel hian oki hniam le vot rein taite ramlama chuak lo turin ka hril se kha ani a i lo tlang valin i lo pui tling ta le ani ang mo atia AIHNIARA chuan noi lam bi ngorin ka u i thu lovin ka chuak le to ngai lawang a lo ti thop sata AIHNIARA mit menga chuan hlo na le thlapan na om lo ti ai thura chuan a rachiang khero mai thinglam wal rote an ron thlen thlak no chuan AIHNIARA chan chin tlang pui a soi zar zara chal thianga huai sen wang liau liawa nung dama la an ni thuin atlipa chal thianga chuan AIHNIARA huai sen zia le a chak zia chu a ngai tu anem newa ming that chu ho lovin ama chu a fak le zok dei le ngala a rol pui chau ma ni se AIHNIARA chu a ngai sang ru khero mai khuwa an thlen nu chuan ai thura le pasal tha te chu lal ina chuang kain lal le khon bol te nen chuan an khoroma kei pui tlalu chung chang chu an soi ho na naka upa tlang ruma chuan a vaibel pa kholo aluin
a o a thian khur khura kan AIHNIARA zet zong PASALTHA thla kal zel ti taka a theu neu lo hle mai keipui chu ti khopa lian chu chemtum nen a ma chhon ani a khodai mul nu nau te thlamuan tu alani ngei zel done ati a PASALTHA ai thura ve thung chuan mai maya a kotopa atanga du thlan tur omlovin keipui khan a siam tlat atin ni a huai sen wang po vani su awan nei siama thilo ruangin aron chuak thei hlawa han soi tla po ani lo khamo thian te zara a him ram ram ani ber kha alo ti vata ma se a thu soi chu ama ngei chuan adik lo zia le anau AIHNIARA ni na dik tak hretu ani thung keipui sum sari laka chuan awan duai fe ani lo chuan anau AIHNIARA chu a che chhiat a ring tlat lo ani an ti hrepa ka vok chu chan mol mol lalnu tial thai chu lau thong zet hian alo phul hluta keipui le AIHNIARA anin vei in tialo ui karei ka du theilo AIHNIARA chu a himomo a hliam na em ai thur em tin nge a om aron ti sok soka PASALTHA ai thura chiar le ngai tha to chuan ai thura te u nau le lal rang chuna te chung ko in lei chin dan hi in revek anga la hrelo tan ai thura thian tha ber lal rang chuna ani a ara laka har sanna an to lai zung zunga in khata ko sa hu thin an ni a lal rang chuna le tiar thai te hian an pian pui u nau tak tak angin AIHNIARA hi an tu tin an ngeina ani lal rang chuna chuan mai kara achia mi pati ti na lo in rol tei vet chu ka khong fok mai tur je sin alo ti era thinglam khua a upa ber le lal upa ni bok upa lian hrim chu nui vur vurin kan lal pa thin hi chu o naute ngai tu aluata alo phul ve hlut ani mai khamo AIHNIARA chu eng tin ma a om love sapui aku abet lai khan a thian pa chal thiangan adula asa saka ril uai purin sapui chu a in sa senge an ti kha alo ti chat chata lal le khon bolte PASALTHA te chuan an khorama sapui tlalut laka an him thei dan tur le an ti hlum thei dan tur relin an ngai tu ngal chuk chuka reitok fang an soi nu chuan upa lian hrim chuan engpo ni se lalpa kan bo ruak chu a heti tanuai ani a amasaberin sapui laka kan him tlam nan khomi te ramlama chuak an om le om lo hrema saphot nila ram chuak kan lo om ani chuan in ko ho vat a that kringe tuk chuan ai kham hot ani buka ram chuak an tam man lo tura mai sei ila tin kan hin tlam nu mana chuan PASALTHA khol kai ngat engemaw zat kan neia an ni hian wo in ni la la hian a hnu han chui zui ngal mai se awak chu kan lal le PASALTHA ten tha in ti angin rem han ruat som zel tamai ula engemaw in ngai dan ni vele alo ti le bawa upadang te po chuan a thaviau takang chu an lo ti clear a lal rang chuan upamin lian hrim nge ibula ro rel zet zong a ha dam thlakin mi fin chu na sana ro e i thu chuak reng pom anuam thine keile tlang aupa nang zuan zanga kan upa soyang khan khomi te ramlama chuak an om le om lo han zot kwal ngal zum te khai ti in tlang aupa chu atir zum ngal zata tlang aupa po in thazo zet hian lal in chu a chhuwa san ve ngala lal rang chuna thu pek angin khomi te chu ram chuak an om le om lo in tina in zotin man kungi te nu fa chu khuwa chhuwa san man an lo oma lal rang chuna chuan PASALTHA ai thrang ale PASALTHA kap zama te chu man kungi te nu fa ko tur chuan atir liang le tangala kap zama le ai thrang ten kholung do an thlen chuan AIHNIARA alo thurenga ai thrang chuan AIHNIARA enge heta iti sapuinen inin beizo chok ani a nangma a zui ilo tum te hi ani reu ang kati ati hluka AIHNIARA chuan then deuh sakin tumla love aya u te in phet buai laya no pang zok te lo om mai zong kathiam lo ani alo ti maya
ai rang ate chuan ron zui ve atum ti an hria chuan an lawm riau na in sapui ne na in be zo hlim hlot ram hnuaya hruai le ngal mai chu ni chia lo deuin an hre bawk si kap zama chuan AIHNIAR I chaw om si a lo han ha chaw zawk la kan ron kir le tika thatharin beipui kan thlak zawk dawn nia tiin AIHNIAR chu an ara AIHNIAR chuan hawle mai chu atum lo hmel khermai PASALTHA te ka ti nufum em long cheu chumo khua a lo ha chaw tur chuan kala tuai deuh em mai ti teu ikal thuai zawk teng u alo ti le khawa kap zama ti chuan ati nufum dawn lova eng pawh tok se an tangkai pui hle zawk dawn ti pawh an thla chiang hle ai hranga chuan ma hruaiin man kung ite lo lampan chuan an in zui ta a thing semual an pel dawn trepa chuan kaipui hnu an hmu ta tlat mai fe kong ani boka sapui hnu chu an zui zela thisen pawh hmun thenkhatah chuan alo bodeuh niai thina a hnulan danah chuan a kal ngil tha thei tawh lo emawni tih tur hian a kat deuh zauh boka thuife an sui hnu in AIHNIAR chuan kan beng toya chuan kan kalna tur lam a pan ve tlat mai a ka hriat chu le ati suak khonga ai hrang le kap zam pawh chu an in en he hoa an hra chuak ta thut ni awm tak hian man kung ite lo an ti rual thata tuma in hril nawn ngai lovin man hmawh bak lengin man kung ite lo lampan chuan an tlan ta puata an thlen dawn nei chuan AIHNIAR chuan kan beng toy hian a hnu a thlak deih mai ka ti a han ti le a ai hrang le kap zam chu an dinga leilam biin sanu chu an zong kual tun vuta AIHNIAR chuan fing khat awm vela khan a hnu chu kan hlo deih to e a ti le mai a khual kai PASALTHA pahnih te chuan an rol thar kalpui chu mak an ti in an tluk lo zian hre chiang khermai thei top chuwa tlan puat chung pawh khan sanu alo bi man vek tho ani si a mak ti lo rual ani lo reng ani kap zama chuan no sui that le ai chuan man kung ite nu fa chu zuk pawh phot ila an him ngeim I chian masa phot tiang atia man kung ite lo a chuan an suk thla le ta a man kung ite nu fa chu an lo bung meka thlam tuala chuan an ding deta AIHNIAR chuan man kung ite nu fa lo monga bung mek te ko tu chuan a chuk tlatlang hala thlam nam thlaka chuan ai hrang le kap zama chu thu in thlifim an in siam tir hewa ai hrang chuan kan AIHNIAR chu rol thar mai ma ni se tluk lo rim anam tan der mai ati khonga kap zama pawh chuan ni chi e ni china sapui hnu kan hlo tak thu a soi mai thei tikha baklenga kan tlan chung khan alo bi man vek ani che kanga eng tiang fakawa mitfia le mitfing ni angmo a u le apa ala khum dawn na sakhope alo ti ve boka chutia an ti lai chuan lo mong lawa chuan me se tre thot ri le silai puak dur ni an hrata phut mai an tre teng tung boka keipui le AIHNIAR in ro sa thom nen an thom a tha kher mai I pui le silai an ban rual ngal thota lo za mex u kan lo ka le tia au thla in lo mong lama chuan an ngim thlangal puata khatia AIHNIAR an man kung ni te ko tura a suk tlang ta kha thil om dan te a hril nu ron chho an tum lai tak chuan vau nei zo ka man kung inu chu keipui chuan a ron zuan thut mai hi alo ni a keipui in man kung inu a bo thluk ma chia chuan in ring renga AIHNIAR chuan alo kap ngal dur boka ma se tin ngil lo le man mu a thal thla ngal mai ani boka sapui sahua ta ero aka fu lo deuh ani AIHNIAR silai mu awangin keipui chuan man kung inu chu a bo man talawa AIHNIAR zawk chu beitumin a zuan le ngal an soka AIHNIAR pon silai aka ruwa vele khan silai the thla in a u ai thura chempui ipte pui ami chu phor ngal vatin keipuin aron zuan chia chu a veilama petek zok pain na em mai hian
cây bụi mùi tắc xuân ở sa soka cây bụi xuân tụm thel chiang khéo mày ron bay zom lệ tuma in siam rem lai tak xuân ai nia xuân cây bụi ngon tắc xuân chem bụi tlum mok ko bin zuang chungin han sat lệ ta soka ma se ai nia po himik talam cây bụi xuân lo ding len ve ngal topa liam bụi tuar cherang thei to lo chunga ai nia ron bay zom lệ atum lai tak xuân thinglam pasal tha ai rang lệ kap zam ta chuan cây bụi lubura tak chuan an ngen mu an ron ver lut ve ngal sia cây bụi chu azuang zoka thlang lama alung tlangal to topa lo monga kortea chuan tlan tlangal rok roka tikhan thantlang LASI le pasal tha ai niara then khat na chu kan lo chiar zo ve le tareng mai nak tipa thantlang LASI le pasal tha ai niara then ni na ti suale ani ang